kan video te min lo thir saka min lo subscribe tu te chunga lom thu kan soya min lo la subscribe lo te tan khongai takin he video en lai nge hian min lo subscribe ula notification kha in me nun tel phei chuan video da tharapiang en masaber ini theizia do nani ti chuan hei engveng nge mon le la hi scholarship engveng nge le veng lai scholarship veng lai hi petrol pump a thol ve khop mai to hian scholarship veng lai ka nom me ka ni chuan hei veng lai scholarship ania district ani to phang hian lir thei te po tam ve do to chuan kan tlan sak wak don lo ani chuan hei pian rama atlan me ka ni 05 ani a hei kan nom me ki 05 ani 05 pian rama me ka ni tuna hian mo pian rama akir me ka ni veng la kan pel ta a eng veng nge kan lu le don dia ko na yang dia kon kan lu don ani email dia kon scholarship lu cho le ta ti chuan hei a kho chung chu a tholang reng khop mai wen chu ri nai hei traffic police nge police pa ngai tura hian hei kan off road me ka ni hi azam tane kopui tlema kopui do chu azam vele tlatzel helai te hi SPI vel khani dia kona atuna ha kan me ka maro chu he kan porang reng khop maya voin hi ha pian rama atla me ka ni an bal vio ti lo chuan na nuam khop mai tura hian e kan mong han hela hian angwa ni thandar bat chang deuin an zuara la loisi store ti zokani so a chuan hei ko pui chaw cha ti a tlan beu te hi ngai ve a man mo u chok te hi a thei vak lo thina maro chu hei are de ulai chuan ti hian vot khop mai vot ani vot ani bike thar nen an right to dona mokatia zau te ho mai chu zau te ho min ngai sak lo le mai number bike number po tung thlengin hei car khat chuang ani to kan la nei thei lo wa chuan nang tik ka nge number kan don ti Porsche si lova Royal Enfield Thunderbird 350 kan la right fo don anga thei chin chu tin sok lo proof te upoka chuan tuna kan mu mek te hi scholarship veng thar ani lam chu veng thar scholarship veng thar an tlan me ka ni hi scholarship veng thar ani scholarship veng thar kan right me ka ni tuna hian silna te kan siltir ve do man ma se side of this is more the variety store
boxi enrin ni zirtop ni khan ruwa sura chuan enrin ni kha tiak deuh leka chawp ni chu ro tana voin chu ro tak tak to ang vela ni a tiak lai te po maro chu ka pai ke chu elo rum hlema chuwang chuan kong chia hi chu ngam ve khop mai hian gossip chu kan chua san rep to an khodai petrol pump omna an thleng phei le rep ani enge eng pam nge khalo la petrol pump khale tiang vel chu hei a view hi moi maya tuna kan mo hian lai vel chu ni ta ni chuan hangem o ti chuan hei point chu hun thatak mai kan nei ba ka come on boruak an nuam le maya chung ta chu kan mu mek te ni ta ti chuan hei mun moi tak tak te oma maro chu hun kan man mo le de ulaka kalam a hang ka man mo boxia khua nuam vok lo ne khan tiang boruak vel khan ni ta ti chuan hei kan naw hi petrol ala du mai the a chuang chuan petrol pump bula kan ding anga petrol ala du mai the ni tung te chu kan bo ruwa kani ti chuan hei ka GoPro pa zok hi a battery dor hi ka nei lova so mi ka ma mi bang zo ka so a lo chu na zo ni maya charge le wang ngai do na charge pa ina ti ve thei lova mi tu na ka man me ki chu charge pa theya chung te chu kan bo ruak om da nei ta ti chuan hei petrol pump om na kan thleng le trep to petrol kan la do na ni petrol kan la nga ti chuan petrol la do na ni thanga khuan petrol oma petrol kan la do na tuk phodang follow me pian ramalo kirlero this side go zipei theyem hey how we are petrol he 93.36 chu he la fula
Xong đọc ngay là vòng go full in me full follow me ole mình le phone number te gì tir thap gp no po try phim khur chu tha mà xe lút nghe boxia thà te là thấp thầu boxia mình le phone number ten gì tir le ram có chu à hầu mình tir ray mấy hắn man mo này nang xí đâu vợ hoi ha motor on kal zela chu wang chuan take left take left tia a kong tha chia po nei sela veilam pang nek theng bra nek zel hi tha ani awang chu ni sai ta kan kalchon eng mani pala po khan thiam lo kan chang zel ti kha kan thiet forward thatin kong chiat lo pon eng tiklai pon kan hu lok thei lo ni chuan veila ma nek zel turani motor khal re rai chuan mo chungvel chu an bur wak turani ta ti chuan hei kong hi a chakop maya ei ho hi ha ja, konga chia dam takin khong chera mang tha le kong chia te kan tlan chole do na ni kong chia te so live so thing door khua khani hei ha hui ha nuam ani nuam ha chau ana ni chau thing door la anom mega hela in te te tham te nat khop mai an nom mel ka den son nal san lova hei ha hui ha xây tàu vàng được trong con thiềm lẩu này thấy chú mò thì chú ăn mà hiền thỉnh đâu là nằm mê cả anh nào vậy cô lại mi cô niệm ô gần học mê cái này thì tàn biểu biểu tới lẩu nuông phải à như lẩu xe chú ăn gần xem đấy tổng mình phải lâu lúc tụi con tàn muông lâu mày đó nó nè tàn lẹm ô này tắc cái lên như vậy cũng có thật to sớm lắm mà kalau to rồi có tiếng công thả xuân mò anh làm chắc to trên xe chim ve quay mấy hồ thỉnh đồ ani chim ve ngã thùng ngã nằm ve cái này buồn bụi ạ
thil du zong a nei chuan chawl chho lok anga a bak chu tlang le par the ni mai chu thang mai to hela panga right tu mek ta tan chuan hei kong a tha do ruak nuam tak noya in right thei do na ni te kha ka soi do te chuan hei pathum kan nia pakhat kan pahni in kanin pakhat ka phura chuan hunga khuan bike pakhat in lo zui boka tiang chuan voin chu kan buruak ani nida za solo hani thina voin chu squat ang reng dewin squat ti donila pali kan ting chi lawa pathum ani so dua khachu pani ani ya hey motor lian pui highway ni nang hian hei motor lian pui hitla na film khuri ngai thin khop maya kan bo ruak lo alai vel kong chedau thin pokha kong alo nuam to hei ta nuam ngang mai e chuan helai thing dol park amon khale o kan thleng chho don to hi lai khi ni a chung te po chu ti hian kan thlir chho zelanga bo ruak kan en don ani hei ha hui ha hei helai hi kallama khan ading to hei thingdol RD block complex thingdol panin le pel hi ngai le thina kan lawa hi min laum phalowa chuan lung nu pa na te kan chol ve do ma lo tun tum chu lung nu pa ala ma tho puka kan thleng tlai le tuang te chu a lom ve thowa maro chu tlan tak tak hi chuan enjoy tak tak thei lo thina chuang chuan enjoy tur chuan tlema tlan muan te ngai mo maro su rai da I rel rupek tak tak tur chuan tlan chak ve do ngoi renga tlan chak te ngai ve thowa ka tiang khan bo ruak ani te chuan hei kan ma hian helai vel hi nuam em maya hi agriculture farm ani thingdol Kolosip district Mizoram sa park te po mani mela no pang ho in ti hlimna ni boka chuan highway ani na hian film kuringa ya tlan chak over te a thalwak lova ni aum to ka tlan thiam te nga ani ai helai te zong te farm thil sang chin na siam thin ani ani mang chu a dik lo chuan lo comment vele don nia ti chuan hei video hi hun hi ka nei lo em ma tiang kara chuan hei we nanga right thei turin min siama lom tak zeda chung te chu ka soi do ti chuan hei horticulture ti vel te ni helai kha oh come on hey mana chedau thin lai khani ta tura chane cement en chung ve ka kan huang khan tlana nuam khop mai ai ha hoi ha full face khum lo na chi alo ni reng lo mai ti te kha an cheve thom sia kan soi ve kam khre mange helai te hin nuam em maya he ti hian khet so par thea kan ti bai don ni an nuam khop mai he kan naw hi lo la lang thei lo wa
lo thleng le vat mai tura ngai la an ngau vak pe to wa among chang ema sẽ thon kan thleng chho do nin ka hriat su lo chuan a vot tre va hriat la te pawh dawm khawp mai full episode kan ti do ni ton tum chu hiện công hết traffic mới tuần mà công chế độ chuyện đấy cả ha ha anh uống khóp mày hết sau lại par bang ô hay ha công anh uống bốc cả Paradise Garden helai vel hi eta te chuan kan nawa hi alo la thleng lowa min lo char sar turanga yang se thona kan nom le ka hei ha hui ha van duam horem RTP huan vel khani ta helai vel hi setron chuan helai vel hi ama chon kong che mem bia wa he tuna chon hei kong a thato a an nuam khop mai tun ma kha chuan so kia ring kan chowa hei tuna po he tlem chuan i alamam chi alo ma sela tuai chuan a thato ni tuai chuan a tha o a vot poka for each other puspak bezoram ro thei alai vel hi anom hel thit khop mai set hon ani phai mo setron ser khan anilo DT Industry setron ani hi DT tuisem kan thianga chumi factory omna ani ha kan pui kan hlat vak to lova hei anuam khop mai boruak ka thabok si ti chuan next zok so battery lo trepa maro chu tlem chuan battery lian thaboka bual pui
eng en not bol pui tina niang kan thleng chho ta he le lol maya ha chuan bol pui kan hak do ni kan na wa kha ro tan zelem atlan wong deuh leka kan en min phalo thina kan tlan chak vak lo na a toi deuh wang ani ha hi ngai le thina pui thing pui khuan vel lai kha ni helai vel hi kong a thaboka video poi ka pause phal mang lo ni mo kong a thani kong a tha chuang chon video poi kan pause phal mang lo ni ai mung phi an ke ka phiền ngạm hel khop mai anh này tông em o cụ va ei du kha anh này tông em o vai pa son ei helai hi bol pui choi na thin kha ni hotel PL hotel ti velania